clear tu te chibai ule video masa Delhi Health Minister Satyendra Jain na Enforcement Directorate in an man thu kantar langa tuna chumi chungchang Arvind Kejriwal press conference hi longai thavele ang u invain chibai ule Delhi Health Minister Satyendra Jain chu sarkar lai puin an mana he case kai noile khapoi mo zong hi keima nge in ka en chiangin alem mani ti ka sethiam chungri la thiang hlim le ram mangai kan ni a ei ruk na hi ram phat san na kan ngai atul chuan kan lu po hilaro se ma se ei ruk na kan ti ve ngai lowang kan ram hiang lai ma in kan phat san ve theilo ani tun hnai maya Punjab kan sarkarin kan minister pakhat bantira zela kan thon lu thu rampumin an hria a kha case po kha media le ap tu party lamten an hriat lo awangin kan du ni chuan kan up bo mak theya ma se chu tiang chuan kan ti lo kha kan ram hi kan phat san theilowa tin kan tharau an chia kan lo thei hek lo sangni sompanga po Delhi a hetiang tho hian kan lo ti to a ka supply minister bantira CBI kutah ka hlan kha khangte po kha tu manan hriat lo awangin kan du chuan kan ngoi bo pui mai theya ma se chu tiang chuan kan ti lo kha India ram chu sailo khovel pum po hian politics a hetiang thil hi an hungai lo Punjab kan minister zela kan thon ni phei kha chuan mi tam takin minron phone in mi then khat chuan kan dam chungin hetiang taka dikna le thiang hlimna hi kan hmuang ti po kan ring lo te an ron ti hloma Satyendra Jain an puna khesingun takin kan chiarin kan zir chianga zirna konga mi pui tling le dan chungchang po sethiam rual kani ve an puna zong hi alem vek le phua chop vek ani a politics thilawang chowaman anni an puna hian za pakhat chau po thudik ni se chuan mana khan keima nge hian action kala to ang anni ho hian kan MLA engemaw zat laka case phua chop engemaw zat an lo siam to thina ma se ko tin a chhuah zalen zel ato panana na chuan dikna bokin hne na changle thin kalaka nge po hian case engzat nge an siama vo engzat nge ka office le ka in te an ron dap to engman mu hleinem ato pa chuan Satyendra Jain nge po hi chhuah zalen ala ron ni le ngei don kan party hi Bhagat Singh a suang tu anakong zo tu te kan ni Bhagat Singh an kan ram le dikna tanin anuna hlana ram le khotlang ta na zel bang zu thi thil za thlak nilowa thil ro pui tak ani zok awangin Aam Aadmi Party ta na thok tu te zong hian Aam Aadmi Party a kanom zel du ani chuan englai po zel bang zut emo ram ta na nun hlan emo kanin huam reng atul ti an hria Satyendra Jain hi miril ruthiang hlim le ram hmangai tu dik takani a hetianga lungin tan tira ni hian a chakna le huai sen na tipung zual sotang chuti rualin hetiang huna hian anupui fanau te omdan tur le anril ruput hmang tur ka hriat thiam puya ti hian ka cha du babiji I pasal hi pathat takani no pangte u in pa hi pathat takani khovel pum hi mohla clinic model ahmu tira India ram pum hnena mi zong in a thlona enkol na an don theina health system thatak a entir bok a thlona treatment alo pek to mi tam tak vaibel chetel ten mal an somin an tong trai puya hetiang mi hi khovel pumin na chuanga pathian alama atang ani Jai Hind